ka chanela ka lo lom le vek chewa tuntum video a chuanin thing thu pui tui taka siam dan thing thu pui tau dan kan en ho ve le thung don ani video hi to thlengin min lo en sakula hin lo siam ve le theu don nya thing thu pui tel khat ka mang dona purun var purun sen le la pheta ro som sa kan mang bok don ani heng ho hi ka bol hlo man tur chen khate chu an ni a ama sabera chuanin thing thu pui hi kan lo thian ma sa photang ti hianin a zik no chin ho hi kan ulbung muk mokanga kan thlia kanga kan chan don ani a chan dan hi chu kan du len le te ta zir khani sela ano china ti hian kala zel ani hetianga thing thu pui tau hi atui re ulutuka in lo siam ve chin don na nang ni pon 20 ve nge karing ti hian thing thu pui chu kan chan zauta a chuanin dekchi a tui sau ka da a ta hianin thing thu pui hi kan thla kanga minute thuma changa minute nga borvel kan chia don ani rei vak lo kan chia don ti na ni chu minute nga vel kan lo chia hnuah chuanin kan thing thu pui tui sa kan chia kha kan la chhuwa kanga bol shana tui da ya kan chia anga chuan kan sor fu deuh hlek anga tui kha thlenga emaw bola kan da chhuak ve liang thing thu pui hi hetia ka lak chhuah hnu hianin hei tlemin a rawng kha lo duk ve deuh hleka tui vota chia hianin a rawng kha mawi du bik ani chuanin purun var chan som sa kha fian te hnih ka tela purun sen chan som sa pawh fian te hnih ka tel ve le a fian te khat ka tel bil le a purun sen chan som sa kha purun var pawh fian te khat ka tel bil le a tikhanin purun var le purun sen kha fian te thum ve ve kan tela chia al tur to kan ala la phetau ro som sa ka tel ve le ani la phetau hi kan nei lo chuanin badam te kha kan mang theya badam ro som sa ka nei lo wangin badam lei sa kan nei lo wangin la phetau hi ka ron mang zo ka ni chuanin chhibung ka tel le boka chhibung tel hianin ati hang tui zwal thu em em ani chuan khang zong zong kan tel hnuah khanin tel chhuan sa tel chhuan hmui kha achunga kan lei liang bol hlo kan tel ho kha chu thing thu pui kan siam tam dana zir khanin kan tel hnemin kan tel tlem theya kha kha chu keimanin na om tok kan she thiam tura ka ngaya chuan hmar cha hmui kan du ang to ka thak kan tel ve le a ti hianin uluk te vin kan chaw polang a bol hlo te hi rual taka impol theinan khanin ngun te vin kan chaw pol don nya purun var pawh kha kan tel zo le lo lo a purun sen ka chan sa nin khanin ka soi to ang khanin bol hlo hi chu thing thu pui kan siam tam dan tura zir khanin kan hmang hnemin kan hmang tlem theya kha kha chu keimani du dan dan ni sela ka du ang to ka bol hlovin a hne lo deuh wang khanin bol hlo kan hman ho kha tlem tlem ka tel bel le hloma ti hianin ngun devin kan chaw pol le ang chuan ka channel min hlut saka min subscribe tu te le ka video min en sak thin tu te zong zong chunga ka loma thinlung takin lom thu ka soi mol mola min la subscribe ve lo te pawh khanin ka video hi tha in ti zong ani chuanin khonga hi min lo subscribe ve ula like le comment te share te pawh min lo pek sak ve don nya ka lom viawang kan tema ka du ang to kin ala al lo deuh hleka chi ka al bel le a ti hianin mar cha hmui pawh khan ala thak tok lo deuh ka ti awangin tlem ka tel bel le boka hianin ngun devin kan chaw pol le ang kan thing thu pui tau chu ei thein kan lo pai felta a he a mel lan dan hi moi em em a mel lan dan a moi ang bok hianin a tui hle ani ti kha kan soitel le ani ole in lo siam ve nge nge don nya nang ni pon kan mu ang khanin bol hlong mu le han har sa engma kha kan mang lo boka khoi hmuna po kan mu thei turang deuh vek kha kan manga in lo siam ve cheu don nya ole tuntum video tan chuanin du tok le photila video le peka kan zawa in ei tur tui tak tak tenen kan in hule cheu don nya chumi ma zong chu in zawa in ni man nuam zan man nuam vek ule